India tana wrestling-a a vawi khatna tan gold medal dawng tura remchang nei tha em em. Gram za a kg 50 a pel avanga an disqualify tak Vinesh Phogat chuan wrestling a chawlhsan thu a puang ta a. A chunga thil thleng hi a lungchhiat thlak takzet. Vinesh chuan a chawlh tur thu a puannaah hian a nu hnenah ngaihdam a dil a. Nu, ka chak lo. Wrestling in min hneh ta e. Ka suangtuanna leh ka huaisenna zawng zawng tihchhiatin a awm. Tunah chuan chakna ka nei tawh lo. Min ngaidam rawh, a ti a. Kum 20 pakomi hian disqualify a nih chungchang hi a khing let tawh a. Gold medal a dawn beisei awm tawh lo mah se silver medal erawh pek a ni maithei. CAS thutlukna zir a ni tawh dawn a. Kut benga haw tur ni mah se a khin letna final thleng tur khan ka rihna a dik thlap e a tih chu zanin dar kual e chanve hian ngaihtuah a ni dawn a ni. A chawlh chungchangah hian Wrestling Federation of India President chuan ngaihtuah tha leh turin a ngen a, a hnual hle tih kan hriatthiam pui a. Tun hi thutlukna siam hun erawh niin kan hre lo. Khawngaihin a thutlukna hi ngaihtuah tha leh rawh se tiin a thlem ve hial a ni. Disqualify a nih dan hi tam takin an sawisel a, Wrestling dan leh dun hi thlak danglam hlawk a ngai e te an tih phah hial. Gram za vangin an disqualify kha a nia. Hei hi an hoh dan chu phone ri zawng hi a tlangpuiin gram 200 bawr vel te a nia. Phone rihna zat ve avangin gold medal dawng thei tur silver medal phei chu chiang sa kha a tawpna berah a awm pha a ni. A chungah hian eng thil chiah nge thleng tih hriat chian hnu phei chuan a khawngaihthlak leh zual. Nimin August ni sarih zingdar sarih leh chanve khan Vinesh hi Olympic Athletes Village Training Hall bulah a inbuk a. Wrestling an nghan a, Champ de Mars-a inbuan tura an kal hmain an kg zat a dik tawk em tih an endik leh thin a. Inbukna atan hian digital scale an hmang a. Vinesh hi kan tarlan tawngin kg 50 ah final khel tur a nei a. A inbuknaah hian kg 50.1 bial a la ni. Gram za hi tlem tham tak ni mah se kg 50 a pelh miau avangin wrestling inkaihhruaina dan angin disqualify a ni a. A chhe berah silver medal awrh haw tur kha kut bengin a awm phah ta a ni. Rihna tih zan hi wrestler ho huat ber pakhat a ni hial awm e. Kawng lehlamah chuan inngaisakna chi khat tangte pawha ngaih theih a ni a. Vinesh hi disqualify a nih takah phei chuan he inkaihhruaina dan hi thlak danglam an duh chhan pakhat pawh a ni. Rihzawng hmanga inelna buatsaih a nih angin an tehna hi a khirh hle a. Chuvangin an rihzawng an pel loh nan Thil an eiin an in ngai mang lo a, an rih zawng an tlin hnuah chauh an taksa an ti chak tha leh thin a. An taksa bung pawimawh laiin hna thawk lovang tih te pawh a hlauhawm hle nghe nghe a ni. Hun hmasa lamah phei kha chuan intihsiakna an tan dawnah chiah an rihna hi en dik thin a ni a, nikhat thil thu-ah rihna an hlo nasa thei em em a. Chu chuan infiam mite hriselna a nghawng nasat theih dawn em avangin Rio Olympic hnuah khan inbuk dan hi an siam tha ta hret a. Wrestler te chu an rih zawng tlin tur hian Wrestler te chu an rih zawng tlin tur hian tum hnih an inbuk tir thin a. Innelna an tan dawnah an inbuk a. Medal dawng thei tur final-ah an inbuk tir leh thin bawk a. Inbuk ni hian darkar chanve chhung hun pek thin an ni. An telna tur category-ah hian kg hnih thleng ngaihnathiamna a awm thin a. Chu ngaihnathiamna chu Olympic-ah hian an telh ve lo thung. Rio Olympic-ah khan Vinesh hi kg 48 category-ah a tel a. Kg 48 tlin tur hian training reng chungin tui milliliter tlem te no hnih khat tak zet zet chauh a in thin a. Hei ringawt pawh hi hau tak tham tak a ni tawh a ni. Kg 48 atangin kg 50 chhoh hnuah kg 53 inelna te a han tel a. A rihna hi vawn a harsa tawlh tawlh a, a chang phei chuan an inbuan laiin a mit a thim a, khaw hmuh that thei loh chang te pawh a nei fo. Kg 53 ah pawh harsatna a tawh laiin Olympic ah kg 50 ah a rawn tla thla a. Hei hi chhan chu kg 53 ah hian an team Pangali chu India ram aiawh tura thlan a ni a. Vinesh hian he category-a tel tur hian trial neih leh a dil a, mahse Wrestling Federation chuan an remti lo thung a. Olympic-a tel dawn a nih chuan kg 50 a a tlak thlak ngei ngei a ngai a ni. Physio, nutritionist leh strength and conditioning te chuan theihtawp an chhuahpui a. Asian Olympic qualifiers ah khan kg 50 a tla thei ta a. A vawi thumna atan Olympic a inlan turin a tling zui leh ta bawk a. Olympic intihsiakna an tan dawn khan tui engmah in lo va, a taksa a tui am paih turin sauna a lut deuh reng bawk a. A inbuk ni chuan kg 49.9 bial a ni a. A indaihna bawk a, a mit khur a tlaiin a dang vek e an ti. A inbuk tlin hnu hian a chakna siam tha leh turin a ei leh in tur te an tui tuah leh thin a. Engzat nge a ei a a in tih erawh chu ngun takin an lo teh thin a ni. Final thleng tura Japan nula a hneh hnu lawk khan a taksa rihna paih tura inhrek leh a hun tawh a. A team te chuan lungngaihna riau an nei tan tawh. A inbuk tlin hnuah khan theitui a in a, gram 300 velin a rih bel tura a nutritionist te chuan an ngai a. Tui a tlak chham lohna turin tui a in leh nen gram 2000 velin a rih bel leh a. A chakna siam tha tura a thil leiin gram 700 bawr velin a bel leh bawk a. Final a thlen khan kg 52.7 a rit vel a ni a. Reilo te chhungin a rihna hi a hloh leh hle a ngai dawn tihna a ni. Nizan hmasa khan Vinesh-i buaipuitute chuan dik lo a awm tih hrethiam tawh. Kartel fe a taksain tui a mamawh ang a hmu lo a. Khatia tui a inthat leh takah khan a taksa atangin tui a chhuak tha duh tawh der lo mai a, zun pawh a nei chuang lo. Vinesh-i hi zan khuaiin a mu lo va, darkar ruk vel treadmill ah tlanin sauna ah darkar thum vel hun a hmang bawk a, tui far khat pawh a in lo a, eitur them pawh a ka a lut hek lo. Darkar khat dan velah a inbuk bawk a, a rihna hi tla hniam ve zel mah se duangin a tla chak lo thung. A coach beidawng chuan a thawmhnaw-a elastic te a rawn tan sak a, kg 50 a la tla thei chuang lo a. A sam kan tan mai dawn em ni tih te thlengin rawtna a awm hman a ni. Vinesh-i an disqualify hma khan North Korean wrestler tlema lo rit hret a lo awm ve tawh a. He pa hi chuan a kekawr te phelh a, gram tlem tein a la rit a. A inkawm luak a, a tling thei hram a. Vinesh-i pawh an tlin tak lovah khan inkawm luah a tum a. Mahse, engmah ei leh in lo chu luak tur pawh nei tawh lova. Gram za hi an paih thei ta ngang lo a ni. Vinesh hian minute rei lo te pek bel a dil a, mahse official lamin an phal ta lo va. Vinesh hi hall ah hian a tlu a, drip an khai a, damdawiin panpui a ngai nghe nghe a. Tuna erawh chuan a hriselna dinhmun a ngaihtuahawm lo nia sawi a ni. Hetia an disqualify a a tawpna bera an dah takah chuan final ah Cuba nula a lut a, a hneh tawh Susaki leh Livac ten bronze an inchuh dawn a. Final thleng si hi CAS in thutlukna dang a nei ta nih loh chuan a tawpna ber a ni dawn ta thung a ni. Vinesh hi inbuk vawi hnihna a thlen hma khan kg khat leh chanve velin a rih belh tura a nutritionist te chuan an ngai a. Mahse kg 2.7 velin a rih belh daih thung a. Heti zat rihna hi a taksa atangin an pai leh hman ta lo. India politics a neuh neuh awmah khan thenkhat chuan Vinesh-i hi medal la a a rawn haw tur an ngai ngam lo a. Chuvangin a rihna hi beisei aia tama belh tu emaw, chhut sual lui emaw a awm a ni ange te an ti a. Vinesh-i buaipuitute hi chhui chian an ni dawn niin a lang a. Tihsual lui emaw, belh luih te awm em tih erawh chu tun dinhmunah finfiahna a la awm lem lo thung a ni. Wrestling lama thuneitu UWW chuan gram za pawh ni se disqualify a ngai si. Chuti lo chuan gram zahnih pawh ngaihna thiam a tul dawn tlat a, tawpin tai a nei dawn lo ve, an ti a. Hei hi Vinesh chuan a khing let a, mahse CS in a hnawl sak a. Silver medal dawng thei tur dinhmun erawh kha chuan dan ang takin a inhlangkai thlap tiin tunah a khing let leh mek a. Chutih rualin dan leh dun thlak danglamna erawh chu he thil thleng hian a hring chhuak mai thei bawk. US chuan kan inbuana dan nei hi thlak danglam a ngai a ni an ti a. Greece lamin inbuk vawihnih hi a ni zawn a thleng lovin a inkarah ni khat tal tla rawh se tia ti danglam an duh a. Nigeria chuan Olympic-ah pawh kg hnih thlenga ngaihna thiamna an rawt ve thung a. Turkey chuan Vinesh-i chunga thil thleng ang hi thleng tawh suh se an ti ve bawk. Olympic-a gold medal lo dawng tawh Jordan Burroughs phei chuan Vinesh-i hi silver medal pek ngei chi ni a ti ve bawk a ni. India aiawha tel tur zawnna tang tawhin Vinesh-i hi a van duai a, hliampui a tuarin a inbuan thei tawh lovang a tih mai tur khawpa a nat hnuah a rawn tho chhuak leh a, India ram wrestling buaina in a hnuk buai hrep bawk a nih kha. Gram za vangin amah leh India beiseina chu ti tawpin a awm leh ta bawk a ni.